Memphis, Tennessee chu America chimchak lampang a omania. Chu khopuya chuan kumsang hazakua somkua pasari khan tual thana mak angreng tak ka thleng. Kumsang hazakua somkua pasari February ni riat zing lama chuan mi pakhat hian Memphis hotel pakhat chu haron pana. Mase ang hak tu chu an lo om lo. Ahan ko ngil poin ani chuan an chang hau lo maya. Ti chuan an mani biak du sin achunga chuan avalu tare. Chu reception ngak tu pa Clark chu aboni na langa. Ang hak tu pa kan hanti tak nain ani hi chuan mi pa nge mei chi ha re chung lowa. Ang hak tu kan ti mai ning chu. Ahan zong hiala tu ma chu ha mu chuang lo. Mase counter vera chuan thisen a mutatlat mai. Office security door te chu ahan honga. Mase kongka biang vela chuan thisen chu a mule ta zel box si. Thil diklo a thlenga ni ti hrein chulai mun chu a chu san ngala. Police te a phone ngal. Reilo te ha police te po aron thleng ngal thuaya. Police te chuan chung level chu envein hotel pona po chuan alu na vela chuan thisen nan hutlat mai. Kia kalna chuan in nu na nu pa ni om tak hi han muwa. Achunga an lu le tak nuwa chuan chu khe satana poimo tur tak tak chu an mu berzel. Office chuan lu tumna tharum manga lu tumna angchi kongkhar ti chiat angchi chu engma an mulova. Poisa zia lu na chu halloween keo. Mase khas register chu aruak hiyo mai. Abula chuan parts chu lo let balin achung mami chu engma la kanilova. Chu hotel reception hak tu chu mi pa nilowin mei chia ni ti a hriat ta. Atum reng wang ni haulowin July mun chu achu sana ni ti hriat maya. Pars chunga wallet lo oma chuan poisa hala om trap mai. Checkbook te credit card te driving license te ha oma. Chuta alam dan chuan chu hotel ngak tu le bungrua nei tu chu Ricky Ellsworth ni in alang. Police ten an shil taka wangin hotel manager po chu aron kalve ngal maya. Ani chuan Ricky Ellsworth chu July chuan Clark na thokin na om train ti aron finfia. Hotel manager ina asoidan chuan Ricky chu apasal don nen chuan chung lai vela chuan an cheng ti asoya fa pani an nei bok ani ome. Mecherin tlak tak mai ania achor tu te point han ngai na viau. Chutianga an na tho kar laka thep bo mai mai chi ani hau lo. Chung lai vel an han enfia alandan taka chuan ani chu tumreng wanga chulai mun chu sanan lo ti chu a hriata ru na satli ani lo ti po a hriat mai. Chu kes lian tham deu ani do ni na langtlat. Clark chu ruk bo ni nge in police te chuan an hria. Police ten chung lai vel an han enfia le tak zel nuwa chuan chu khe satana thilpoimo thei tu romang te chu alo ombel zelbok. Office security door chu kipet manga thua mania. Athok tu tan lo chuan hon mai thei ani lo. Mase alo in hong miau si. Chu kongkhar chu tilui nam hanga hon ani lo ti hriat maya. Akot shelo tan chuan kongkhar chu hon thei ani lova. Chu wang chuan Clark chuan kongkhar chu ahong ni nge in alang. Chu tiang ani wang chuan police te chuan Ricky Ellsworth chuan ama rubo tu chu a hrenge ni in an ringa. Ti chuan kongkhara chuan kutzia om da lo mo ti in police te chuan kutzia an zong ta. Ti chuan police te chuan chung lai vel chu an han en ulu le zuala an pia dewa chuan bathroom alo oma. Chuta chuan chu khe satana thilpoimo tam tak chu an mu bel le. Thisen tam tak hi halo oma. Tui de na singa chuan flashlight te takte hi halo let ngat bok. Toilet thut na chu ache boka. Abula puana chuan thisen lo kai nuai mai boka. Tue mo chuan chung thisen chu ti fai atum ni na lang. Ricky chu abawa ni ti chu hrema sela. Angai tuom le zula ni ti lantir na turin. Ricky chuan liama tuar nge ni na lang ta. Thisen po ahlo nual ti a hriat mai. Chu kes boy puina an ho tu pa ber chu Captain RG Moore chu hania. Ani chuan Ricky chunga chuan thil thalo zok athlen na lau kher mai. Ricky ruang emo a liam tuar taksa emo chu mu tura chung bok silowa. Chu wang chuan chulaya chuan enge thleng chi ati chu police te chuan an hre thei chung lo. Mase thisen le tharum thona nu ma an mu ta ka wang chuan
tuol tha na emo in rok tum na in be na a thleng nge ti chu hrin chui nge yang ai don ta thisan sample te chu han la chu mai ba ka chu khe satana thil poimo fin fiana om theyang zong zong chu an khon khom vek boka chuan thil khon khom te tang chuan riki om na chu an mu chu thei hanin be se ni ti chuan police te chuan riki pasal don ets wat chu an va betanga la don chuan riki nen chuan nu palim thei tak an ni thu police te hena chuan a hril anu pui chu me chengil nei tak ni na soi boka a hunola chuan Christian Prison Ministry tan athok train ti te ha soi Christmas apiang hian zel tang te tan chuan cake a ur train ti a soi boka nu palim thei tak ni ma sela a chang chuan a in how ve train ni in don chuan a soi bok huneng moti lai khan kumni zet mai an lo in train ve to a chutian in train lai chuan riki chuan ngai zong dang nga lo nei mana chuang ngai zong ming chu Michael Rimar ani thu don chuan a soya Michael Rimar chuan riki chu kut athla ka wangin zela atang ta ti te po a soi bok chutianga police ten dona zo na han zo tak nu a chuan police te chu an station lama chuan let lein Michael Rimar chung chang chu an chui fia le ta Michael Rimar ni na dik tak chu faila chuan alo om nual mai Rimar chuan high school thleng ba ka kalova drug a khoi thin ba ka tharun tho na chuan a hminga lang ve fo train kumsa kha zakwa somrit pa ko khan mi a rok wang le kut a thla ka wangin man na nia chu a rok le kut a thla ka chu tu dang ni lovin Ricky Ellsworth he ani Rimara chung chang te chu detective Robert Samuel chuan a hai chuak chho zela arin hlel na po azual khermai chutiang ani wang chuan police te chuan Michael Rimar chu han zong ngal ta ti chuan police te chuan Ricky chung chang chu an chui tel tho boka abo huno mang te chu han ngai tua Nipale me chia te hian ani chu zinglam dar khat le min som panga bor vela chuan an dor ngei maya mase chu mi te chuan zinglam dar ni le chan ve bor vela va biak an tum le chuan ani chu halo to lo ani police te chuan zinglam dar ni le som panga bor vela hotel dor tum tu pa po chu an mu chuak le a ani chuan hotela chuan room a ma be sei wanga ron kalani he pa hian a soidan chuan countera chuan mi pakhat talo oma akut pha nunglam chu thisen na kai nuai mai ni na soi chuwang chuan hotela chuan in register lowin a chuk le ta ni in nain soi bok chupa chuan hotel kota chuan car asendu kongkhar pari nei chi ading ni in na soi boka a kongkhar tele a savom bom te po chu a in hong ni in na soi bok ani in puan na tang chuan chupa mel ni theo mang te chu an han ziak chin ta ti chuan atopa chuan Michael mel ang tak mai chu haron lang ta ne detective te chuan mitam hutu chu thalak te chu an han en tira Michael Rimar thlak ni lo thalak dang te po chu han en tir bok mase mitam hutu chuan chupa chu Michael Rimar ani le ni lo chu a soifia theitlat silo helai taki thilmak ve ang reng tak chu ni police te hian identify kit mangin Michael Rimar mel hi anda chuak the ani sia mitam hutu la hian chupa chu Michael Rimar mel ang chu nin a hretlat box silo Ricky ha tho puite trongka trangin Ricky chuan Michael an birthday lom tura asom thu chu han hretheya Michael hi heti hun lai hian Mississippi ya omane chuka chu chiar turin an office nunglama chuan amaina kalfala ma se thin rim zetin chu somna lekha chu apai nin a tho puite chuan an soi engpo ni sela police te chuan Ricky Ellsworth omna an hriat theina turani chuan Michael Rimar chu an zon photangai ni ti an hrethiama anna thona mun motor siam na dora chuan an kalta mase tho puite chuan Friday atang khan an muto reng lo maya chumini chu Ricky bo mani chia kha hane anni chu engma por lem loin akal san top maya police te tan po thilti feltur atam le tantariu mai chulai mura po chuan Michael chu an wazong muta silova atho puite hena chuan kar chung chang chu han soi chuan anni chuan Michael a kar ni in alo soive mi mai ti chuan Michael a emo a kar emo chu
chui ze langai ani ti hrein police te chuan an chui zui ta zela mase chu kar chu Michael minga register hani tlat lo atani zero chuan khoya tanga ane nge ni tang le a tho pui te chuan detective te chu a thian pakhat nena chuan an tira chu Michael a thian pa chuan a car senduk chu Michael an aru ni nge ya hriat thu a soe thlakhat liam ta Michael anena anin mu hnu loka about soya police te po an lu hai ta view mai nilhin huwa po chuan Ricky Ellsworth chu mu tu rom chuang lowa Michael po an zong mu zo chuang lo chuwang chuan Michael u nau pa chu an vapan ta top maya a hnena chuan Michael om na chu han zot ngal Richard chuan a u nau pa Michael om na chu halo hrabi khau lova Ricky thi ma lok khan Michael anen chuan anin mu ti Richard chuan lo soe Richard chuan Michael nen chuan February ni ko zinga Ricky thi nuloka chuan anin mu ti soya Michael chuan car senduk chu aron khal ti soibok an inaron thlen chuan Michael chu a chau mel hle maya zinglam dar ko le chan ve vela Richard aina chuan aron kalani Richard an hena chuan a car nunglama thisen kai chu ti faidan tura zota chuta a car savom bo matang chuan suadur leikai lui mai chu haron la chuk bok abuta te po chuan le kai ni in Richard chuan a soya Michael chuan Richard an hena chuan a car chu abial nu Ricky in aleisak ani thu a soe Ricky hian tanin lama Michael chu halo vatloa achan po Michael chuan pathian muta nia a soi wang le apiang tharta nia a soya wangin Ricky hian awangai venani zelatra a chuan nuwa Michael le Ricky te chu an loin muwa chuti hun lai chuan Ricky chuan pasal anei le towa a pasal nen khan anin kop le to ti na ne chu ma se ani pahni anin mu ta ka chuan Michael chuan a be sei dewa ma se Ricky chuan be sei chi ani lo thualo changin anin kara boi jota chutiang thil Richard an police te aril nuwa chuan police te chuan Michael chu han zong chun zom zela cholkar ni zetalian ta ma se Ricky ruang mu ti a om lova Michael a man thu po puan tu rom chuang lo detective te chuan adamin an muto don lo ni nan ngaya anrin lian ber Michael rimarla chu man turin a om du box silo Michael emo akar ru kemo chu an mu nge ya ngaya ni chuti ani lo chuan Michael chu tual that tua chuan an pu ngot theilowanga chu case chu an boi pui tak tak theilowang ti chuan Michael an man na turin waran chu sarkar ho du te chuan an pe chuk boka chu warana chuan khoi muna po sela a motor po chu khoi muna po tlan sela a na mun muna Michael chu man mi mai turania US rampuma chuan Michael chu wanted tani zui Memphis homicide unit te chuan Michael zon na chu han tran mupa ti chuan Michael thian hluite trangin detective te chuan chanchin duom zet mai han nei ta chupa chuan a soidan chuan Michael chuan Ricky chu atha thule Mississippi ya aphum thu aron soya chuthil chu tan in atra a chuan nu loka thil thleng ni in chupa hena chuan Michael chuan a soi bokani ome Michael abial no lui chuan detective te chu thingmuna hian a hruai boka July mun chu Plantation Point ati ania aom na chu Arab Butler Lake bula ani kan soita kangin July mun chu Mississippi ani dai toa Memphis atangka chuan minute somli panga borvel kallani abial no lui chuan Michael chu July chuna kalfo train ni in na soya police te point July mun chu an ring helvio arang in detective te chu Plantation Point lama chunan kal ngal thui boka ke in chung lai mun zong chu handap ma seeng ma at mu zo chuang lo Shelby County Search and Rescue atrangin Blackwater Divers te po chu ko ania chutiang tui chung thim lu tuk tak maya lu thin te po chuan tui chunga chuan Ricky Ellsworth ruang chu zongvio ma sela an mu zo chuang lo Ani hi tui thuk tak taka chechi an nia an mitin mulo ma sela an khoi manga an hriat thei zel thin awangin ani hi chutiang muturangai chu han nia ma se ani meu po hian tui chunga chuan Ellsworth chu an muzo chung lowa Michael hian khoya nge mo a phum chi ang le
detective te po chuan angai na han hretalo view mai police te lua haita witness rang an koma finfianom theyang ang te handapa nu po atharin an chui le viawa ma se engma mutur an nei chung lo Ricky Ellsworth emo Michael Rimare emo chu musela chu case chuan ma son deuh nge yang ma se an mu thei reng bok silo ni tuna chuan ti thei an nei tlem ta view mai thlakhat borvel zet chu ma son na mumal nei lovin an han om le ria Mars thlatir lama chuan detective te chuan Johnson County Indiana tangin phone call an dong hlau mai sheriff deputy chuan car senduk chu asbi ta san betu ka wangin alo ti dinga a license date te a han check chian chuan chu car chu ru ka ni ti re chuak chu mai ba ka chu car khal tu pa chu police zon lai me ka ni ti a re zui boka ti chuan Michael chu mi rok thua le tual tha thua chuan police te chuan a han man phot Memphis detective te po arangin Indiana thok zui ngala akar chu enfia vat an dua Michael apo zo na zo thuai an ngak lel hle ti chuan phalna an hu nuwa chuan Johnson County Crime Unit te chuan kar chu han dap ta finfiana thatok tak mu anin be sei viau ma se an thil mu te chuan an ni chu a thong kermai chu kara chuan receipt tam tok tak mai hotel receipt te mundang danga awa vel na receipt te chu alo khom nuai maya Ricky tha nuwa tang chuan Michael chuan a thil ti zong receipt te chu alo da khom vek mai lo ni ti chuan investigator te chuan a car seat nung chu an han enfia ta a car nuwa chuan thisen nu ma han mu zui ta ti chuan finfiana mu mal tak chu han nei thei ta ne chu car seat nuwa thisen nu ma an mu mang chuan Michael Rimara chu an man thei don ta tanin lawa chuan Michael chu danin Memphis detective te chuan ni don mai zo na han zo ta Michael chuan chu car chu aru ka ni lo thu a soivena saviu mai chu mai baka Ricky bona chuan in nam noi na anei lo thu soina saviwa ma se an finfian anai te chuan ani chu an ko vu mai si police te chuan harsan na dang han la nei cheu chu Ricky ruang an mu thei lo chu ni a ruang te lo chuan Michael Rimara chu tual thatua han pu ngot chu thil thei ni ma sela thiam lo chan tir chu thil har tak turani mitam takin mi case chung changa FIR an theluin kha FIR an thelua an pu pa kha misuala kan ngai mai trina tin rin hel thil thua mi an man te po misuala kan ngai mai trin chu tiang chu suspect kan ti thin rin hel thil thua man mai an nia convict anti zela tang tura courtina a hremte an la ni ngai lo ani chu han hrethiam masapot taila Michael apo hi tuna hian rin hlel thil thua man ani chawa Ricky Ellsworth ruang tel lo chuan Michael chu zela tan tir thei ani ngot don lo ma se ti thei dan dang a oma chu ani chu engtina motak finfiana mumal tak ne na lin chu ani Ricky ruang chu mulo poni sela police te han finthiam chuan Michael hi zela an tan tir theiang chu finfiana han du em mai chu car seat nunglama thisen nu ma lo la chambang kha hania chu kara chuan Michael Rimara chu a om thinin chu car chu a khal thin nge ya engwanga chu car seat nunglama chuan thisen chu om ta nge haniang le chu car seat nunglama thisen le Ricky Ellsworth ti thona thisen om te kha ain mil thlap maya mase har sana dang hala nei cheu chung thisen sample pani te chu loin mil po ni sela chung thisen te chu Ricky Ellsworth thisen nge ani ti chu engtin ngen proof ta kang le ti theidang an nei lo police te chuan DNA te santi mayanga ani Ricky ruang chu an mu zo lova a DNA lak tur po aom lo chuwang chuan Ricky fa te hemo ama hring tunu DNA chu an lak mai angai don ani crime scene thisen te car seat nunglama thisen te Ricky nu thisen te chu an han khai khin velanga an DNA te an han khai khinanga chuta aloin mil thlapani chuan chung thisen nei tu chu Ricky ngei chu ani ti an finfia mai don ani ti chuan an han test ta chung thisen crime scene omle
kar sit nung lama thisen kai te Ricky nu thisen te chu alo in mil ta chia mai eng tia chu tia in mil thei chu nge ni tang le awam zia chu Ricky chu crime scene a khan tha ni in kar sita chuan mutira ni ngei ti chu police terin dan le fin fian a ngei poina ako chu ni ta Ricky chu abo nge ya Michael anen po a main in kung kai na han lo nei to mit nge ya mutu ten Michael chu a main crime scene a khana omani ti an mu boka chu mai ba ka Ricky thisen chu car seat nung lama a om boka chung fin fian a tele mitak mutu tena an thu soi te tang chuan Michael chuan Ricky chu a that nge ni in nalang ta han soi fel dan vak awang viau mai Michael a po chuan Ricky chu a tha ani lo thu soi ang ma sela Ricky thisen a car seat nung lama a oma crime scene a tu te moin an mu boka Ricky nu thisen le chung thisen an mu te po chu ain mil thlap box sia ti chuan police te chuan chung zong chu be chanin court a chuan Michael chu tin ngei tumin trial an nei puita fin fiana han nei te atanga alan danin police te chuan hetiang hian thu han keuta February ni riat jing lamania Michael rimar chu hotel lama chuan ron kalin chuti hun lai chu jing lam dar khat le chan ve bor velani ani hian Ricky Ellsworth chu ama main a duty dona ni ti a hrechiang ema ti chuan Ricky chu aron panta Ricky po chuan Michael chu alo mel hrit sa ve thowa aron thlen vele chuan Ricky chuan kongkhar chu alo hon sak mai chuta chuan Michael chuan a thil sual ti chu ha tranta washroom a chuan norlutin chulai hmuna chuan a thatta a ruang chu puanin a tuama anin be nalama thisen te chu a perniai noi mai sia chuwang chuan Michael chuan chung thisen kai te chu ti fai a han tum le ria tuide na hmuna tuite po chu in on chungin na kal santa kha ani chutia Ricky a tha zo nuwa puana atuam nuwa chuan Ricky chu akar lama chuan atnu pheita chutia atnu wang chuania kia kalna khan in nu nat nu ma thisen nu ma tharlam tak mai police te khan an mu ni ma se Ricky Ellsworth ti ruang chu police te chuan an zong mu zo ta hau lo maya police ten an rin dan chuan Ricky Ellsworth ti ruang chu Arab Butler Lake bula chuan Michael hian a phum ni in nan ngai ni police te chuan dog ngel ma sela Michael chu ain pung du hau lo wa Ricky Ellsworth ti ruang adana po chu ha seidu chu lo amaro chu fin fiana tena ama chu han ko mio wangin Michael chu thiam lo chanti rania first degree murder ni in thitura ha chung thu rel hanitane ole tuntruma tan chuan khati kha ni phot mai te se